Kan thawnthu ziaktu Thlantla Peuleu. He thawnthu ziaktu hi a hming tak chu Lalzarzoa a ni a, a thu ziakah hian a pen nem atan Thlantla Peuleu tih hi a hmang thin. Ani hi thu leh hla lama tuina min petu, ka entawn ber leh ka zirtirtu ka tih ve thin a ni a, a thuziak ka chhiar thei hi ka lawm hle a ni. Amah chu mi vantlang pangngai a ni a, mite aiin a hleitlingin a ropui hran lo. Mahse, ani chu a ni a ni. He hringnun zin kawngah hian ka nun khalhtu ka nih chhung hian a hmel pawh vawikhat chiah ka la hmu. Mahse, ka tan chuan a aia Dorothy leh chuang dang hi an awm chuang lo. A pa chu pastor a ni a, ka pa ve thung erawh chu Kohhran upa. A nu chu lehkhathiam ka ngaihsan em em a ni a, ka nu chu ka nu a ni. A naupan tet lai atangin uluk taka enkawl a ni a, keiin perhpawng ka leih laiin ani chuan ONE a lo ti lauh lauh tawh a, kahchhek hmanga kan indo laiin Tom Sawyer a lo atchilh daih tawh. Hmeichhia ah chuan amah ang hi an tam ka ring lo. Mahse, inanna pakhat kan nei, kan inngai thin. Hmanlai inngai ka sawi lova, lungleng taka awmin kan inthlahlel a, hmun hrana awm chungin hmun khatah kan hlim dun em em thin. Mahse, kan inthen, chu chu a ni kan thawnthu chu. A hming pawh ko phal lovin ka nau tiin ka ko thin a, a nuin duh taka a phuah Maria tih chu ka nitin ngaihtuah a ni. Zan khat chu lo leng rawh a tih tlat avangin ka va leng a. Chu chu a ni, he lei kum chhiara chakna avanga kum 80 kan dam theihna khawvela kum 80 thlen min ti huphurhtu chu. A nu hriatpui thlapin kan inkawm a, a biang sum lang fiah kel mai hmachhawn chunga min han nuih lai te khan thli hi a thaw nge thaw lo tih pawh hre lovin ka ngaihtuahna ah ka cheng a. Zakzum angreng tak a ni a, kei aiin a naupang na a, a ngaihtuahna chu ka um a ngaihchang a awm thin. A chang erawh chuan naupang duhawm tak hi a ni a, thil min dil se a petu nih chu ka chanvo ni reng se ka duh thinin ka ring. A ngaihawm tih hi a bula ka awm lai ngei pawh khan he ka chhia leh tha hriatna hi hrilhin a awm tawh a, a tel lova nun hman a huphurh awm tur zia nen lam ka mitthla nghal vekin ka hria. Chu chu a ni ka nau chu. Ka thianpa in a sawi ka hre reng thin. Nula a bem dawnin Sialtawn Official thawnthu a di If you could see my heart, it is bleeding now tih hi truah takin a sawi thin a. Tichuan kawng zau taka hawnin a awm thin a ni awm e. Chu thu chu ka sawi ve a ngaiin ka hre lova. A thawnthu zawk erawh chu a ngai ngaiin ka hrilh a, ngun takin a ngaithla a. Kan han chawl a, kan nui leh rih thin. Dorothy min ti rawh a tih lai te chuan duhthawh lutuk tih hriat ngawih ngawih hian ka Dorothy duh tak te ka han ti ve vel a, thla eng hnuaiah kher lo pawh hian nun hi a lo ngaihnawm thei a ni tih te pawh hi kha kan thawnthu ah khan a tel a ni. A duh dan a nih loh chuan min hnial mai a, rilru sual an tih ang leh ngaihdan tha lo an tih ang hi amah ah khan hmuh tur a awm lo. A ngaihdan a nih loh chuan a nuar thiam a, a ngaihdan chuan leilung hi a nu siam emaw tih chang nei ni awm tak luhlul ngaihawm si a ni. Mahse, harsatna harsa tak kan inkarah chuan a awm a, thei loh tih hi midang nunah ka lo hmehbel tawh thin a, ka nunah hian he thumal hi rorel tir ka tum ngai lo. Neih aia neih loh ka ngah zawk miau avangin chu harsatna harsa em em mai sukiang tur erawh chuan ka chakna te hian thahrui an nei lova, a tuartu chu kei leh ka nau chu kan ni ta a ni. A chin fel dan kan ngaihtuah ngial a, kan pahniha kan ngaihtuah pawhin a fel thei lova, a hnua keimah chauha ka ngaihtuah leh pawhin a fel thei chuang lo. Khawvelah hian indopui te meuh pawh chin fel a ni a, thlipui tleh hlen ta a awm pawh kan la hre lo. Ruah a sur pawhin a bang leh thin. Mahse, he harsatna hi chuan siam that a duh a, a hmanrua kan neih hi a chau em a tin ni. Vawi khat mah rawn leng tawh suh, ka haw ngawih ngawih che tih te hi a zan hnihna ka message dawn a rawn ni chho va. Ka na dawn tih i hre sa reng a, mahse dan i tum lo ka hua che tiin a zui a. Chhan ngaihna reng reng ka hre lo. Fanghmir kaw chhung induan dan ka hre lo va. Chawng zawng ke pen chelh ding tu hi a awm tih ka lo ngaihtuah ngai lo a tin ni, ka nau. Ka nau, vut aiah pangpar thi te, Ṭah aiah nuih te, lungngaih aiah hlim te, mangan aiah lungawina te hi a phu hnenah chuan zah takin ka hlan a. Lungawina kianga hlimna luipui luang ri hum hum sira hahdamna hlimah chuan chawl a, ṭahna zara nuihna fangkhat chu i tan lo ni ṭhin rawh se. Nangmah leh nangmah inbum i tum a, min kalsan thei emaw i inti a, mahse i thinlung hmun khawi emaw laiah khan bu ka khuar tih i hre si lo tiraw? Ni lo, i hre leh si a nih kha. I message hi a ngai ngai hian a ngaihnawm ka ti. Vawi tam tak ka chhiar tawh hnu mah ni se, a ngai ang ang hian ka ziak leh mai teh ang. Mahse, hei hi ka chah duh che, nupui i nei a, kei pawhin pasal ka neih hnu pawh ni se. I kum te lo upa in emaw, taksa bawrhsawm tak, natna emaw pawh lo tawk la, kan in hi i hria a, i hun tawpah tal chuan i kut vuanin nang fawpin ka rawn thlah liam ang che. Ka aia i liam hmasa a nih chuan Pathian pawhin min hrethiam em ang chu. Hria em? Ka hria sin ka nau, Pathian hi i lamah tangin chu hun chu i duhthusam ang ngeiin a thlen tir ang tih ka beisei. Engtikah emaw chuan thlifim a thaw leh heuh heuh ang a, sava an thlawk lep lep ang a, chawngzawng ke pen tak ngial pawh hi a la ding leh thin ang. Khua a lo thal ang a, thuahpui leh vau an lo vul leh ang a, thanghniang chutih hunah chuan i tel ve dawn si lo. April par pawl a lo par ang a, nun hi a ngaihnawm thar leh thin dawn asin. A chhan leh vang lam zawng ka hre pha hauh lo. I tel lo hian zan khat rei em em hi lungleng takin ka tuar ang tih tun kum sawm kal ta chhung khan ka lo hre ngai lo. Nun hi i tel lo hian a ngaihnawm thei ang a, i awm lohna khawvel hi a hlimawm thei ang tih ka rinhlelhna hian tun thla thum chhung chu min ṭinsan thei reng reng lo. Ka tlin lohna leh ka fel lohna ang ang hian min pawm turin ka beisei lo che a, keimah a tha ber awm zawng zawng hi i tan hlan mah ila, i tan ka vul thei chuangin ka ring lo. Vawi tam tak ka lo tap ve tawh a, hmangaih ka lo ni ve tawh a, hnawl leh hnar te pawh ka lo ni ve tawh si a. Hun kal tawh hi ka lo vai liam tawh a, khawilai kawngkawiah emaw chuan a tlan chak ber berah ka lo chang tawh si. Khang hun lai te khan i awm tih lo hre tawh ni ila, vut aia par thi ka awrh ve thei tur. Hun hian ka nunah hian i tel ve a ni tih min hrilh thin. Lawm tur nge lawm loh tur tih phei zawng ka hre lem lo. Tunah hian Van Pathian hian ka duh ber min dil ta se, inthlahrung takin i kianga awm ka thlang ang. Hun tam tak hi a ral tawh a, a ral mek bawk. Zan a liam a, ni a lo chhuak leh a, tlai a lo ni a, a tla leh mai thin. Mahse, tlai ni tla hian ka ngaihna che hi a liampui ngai si lo. Zingkhua a lo var a, i zun ngai bawk hian ka khua a har leh thin. Maria, sawifiah thiam ni ila aw. Nimin ral ta khan nang min ngaihtir a, la ral ve lo ka tun hun pawh hian nang lo chu ngaihtur dang a nei si lo. Aw, he nun thlalera ka hun ve zawng zawng hian keimah ah hian i tel reng thin tih min hrilh nawn leh thin. Ni khat hi chatuan ni se, chu ni khat chu kei chuan i tana hlan ka duh ang a, ka theihna nei ve te hian i sir an bel ang a, cho lo mah ila khawvel hi zuam lo chung chung pawhin hmachhawn turin ka theihna te chuan beiseina hmachhuanin ral an do leh awm si a. A ni, chu hmunah ngei chuan ka mawi vena leh ka duhawmna neih ve ang ang nen hian i thliah atana par ka duh ang. Mahse ka nau, par mah ila min thliak ngai dawn si lo tiraw? He thu ka ngaihtuah chhuah apiang hian enge maw ka nih a, he khawvelah hian ka la dam ve reng le ka ti thin asin. Par ve si a, i thliah atan ni lova vul chu pamhmai ka ti a ni. Chuvangin, ka neihchhun leh ka mawina hmachhuan ve tur thil tlem te nen hian ka liam mai ang e. Ka beiseina nen ka beisei ramah zalen takin ka lo hmuak che ang a. Chutah chuan nang nen hian kan vul ve thei tawh mai thei asin. Derken leh Ainawn an vul ang a, chawr no lo zeta ka lo liam ta a nih pawhin ka beiseina chuan pialralah i tana par ve turin a zahawmna zawng zawng hming chhalin nun hi zah tak chungin a mang tha tih i lo hre thin dawn nia. Mihring nih hi ropui ka ti a, mahse min siamtu duhdan pela nun erawh chu ropui ka ti lova, chuvangin mi chak lo tak mihring ka nih hi ka zak thin. I mitin khua a la hmuh theih lai leh. I ke phah lum ngeiin nun hi a la rap kal tih ka hriat chhung erawh hi chuan chak lo mah ila ka vui ngai lo vang. Nang hlim takin i awm thin si a. Nun hi a pangaiin a kal reng a, ni pawhin chhuah hun a la vawng dik a, ruah pawhin ban hun a hria. Kei erawh chuan i tel lohna khawvel chu hriatthiam hun reng ka nei ve ngai dawn lo a nih hi. Hriat loh ka nei tih ka inhriat chhuah apiang hian ka hre chhuak thin che asin. Kum a liam anga, senhri an lo vul leh anga, lelte a lo kiu anga, thlifim a thaw leh heuh heuh anga, ruah huang tau a sur leh seng seng anga, artuk khuan par tak ngial pawh a lo vul leh dawn asin. Chutih hunah te chuan ngawi rengin Lalhniang engtizia nge kan la tih anga, he thu hian a ngai tein nunhlui ngaia hi min len thlu leh dawn a lo ni. Ka nu lungthlu lova khiang awih zawng, ṭuahpui leh vau an vul zo lentu hnuaiah di kan tawng kan ṭah ṭul leh ṭhin. Tichuan, nun hi a hlimawm i tih chang te chuan min lo hre ve thin la, kum a lo vei anga, Never Alone tih hla ka ngaihthlak apiang a, ka lo hre chhuak ziah thin dawn che ang hian a thianghlimna te nena April par pawl lo par vul chik chek i hmuh apiangin min lo hre chhuak ve thin dawn nia. Hmun hla takah awm mah la, i kiangah ka awm reng thin tih theihnghilh lo la, ka hmuh phak lovah ram hla takah i kal pawh a ni thei. Kan inthen avang hian ka mang tha a che, ngai suh. Ngawi rengin ka zuih reng thin ang che. Harsatna i tawh hun a lo la thleng ang a, i la mang ang mai thei. A chhan chu thlipui tleh thin hi a tleh tawh ngai dawn lo tih ka tiam thei lo che tih ka hrilh tawh che kha. Mahse, lungngai suh. I mittui te chu i hlimna avang zawk a lo la ni ang a, hah taka i lo haw hunah he leilung leh a siamtu hian lawm takin a lo hmuak dawn che asin. Harsatna te chuan hnuchhawn che sela, an tih tur hriain a ngil te chuan veng che rawh se. Tichuan, chutih hunah chuan kan thawnthu hi a bul atangin kan tan tha leh dawn nia.